Pathian tu thiang li milau charang Genesis bung som ni pakwa chang kata chang Jacoban labana in athling chumi hnuah chuan Jacob chu akal ta zela khuchak fa te ram chu athleng ta a tin ahan ena ngai te phula hian tui chhun chhuah alo oma akyanga chuan beram rual thum hi an buk renga chumi tui chhun chhuah ata chu beram rual te chu tui an intir thin ani tui chhun chhuah kawngka a lungawm chu a lian hle a tin chutah chuan beram rual zung zung an kal khawm thina tin tui chhun chhuah kawngka ata lung chu an lum sawn a beram te chu tui an intira lung chu tui chhun chhuah kawngka a awmna pangaiah chuan an dah leh thina tin Jacob chuan an hnenah ka u nau te u khawi lama mi nge in ni a ti a tin an ni chuan Haran khua ami kan ni an ti a tin ani chuan an hnenah Nahora fapa Labana in Sha-em a ti a tin an ni chuan Sha-e an ti a tin ani chuan an hnenah Adam lai em ni a ti a tin an ni chuan damlai ri e ente afanu rakili po beram shuaya alo kalso an ti a ti chuan ani chuan ngai te u ni ala sang hle a ran shuai khom po ala hun heklo beram te hi tui intir ula vathara u khai a ti a tin an ni chuan kan thei lovang beram ra zung zung an kal khoma tui chhun chhuah kawngka ata lung hi an lum sawn hma lo chuan chumi hnuah chuan beram te chu tui kan intir thin ani an ti a tin an mani ala biak lai chuan rakili chu apa beram te shuain alo thleng ta a ani chuan a veng thina tin heti hi ani a Jacob chuan anu nu cha labana fanu rakili le anu nu cha labana beram rual chu a hmuh chuan Jacob chuan ava hnaya tui chhun chhuah kawngka ata lung chu a lum sawn a anu nu cha beram te chu tui a intir ta a tin Jacob chuan rakili chu a fawpa ring takin a chap ta a tin Jacob chuan apa tupa ani le Rebecca fapa ani ti rakili chu a hrila tichuan rakili chu a tlana apa ava hrilh ta a tin heti hi ani a Labana chuan a far nuam fapa Jacob chanchin chu a hriat ve le a hmuak turin a tlana a pawma a fawpa a ina a hruai ta a tin Jacob chuan chung thu zung zung chu Labana chu a hrila Labana chuan a hnenah ka ru le ka ti sa nge ini chule a ti a tin a hnenah thlakhat a awm ta a rakili le ai tan Labana hnenah Jacob a in hlofa tin Labana chuan Jacob hnenah ka tupa ini awangin a thlonin ka rung i bol turem ni enge i hlu ang mi hrilh te khai a ti a tin Labana chuan fanu pahnih a neia a upa zawk hming chu le ai ani a a naupang zawk hming chu rakili ani tin le ai mi chu a pawla rakili erawh chu mi ti tuai tha tak ani a hmel pawh a tha hle a tin Jacob chuan rakili chu a hmangaia tichuan i fanu naupang zawk rakili nei turin kumsari i rung ka bawl sakang che a ti a tin Labana chuan ani chu midang ka pek ai chuan ka pek che a tha zawk ang chu ka hnenah awm reng mai ro a ti a tichuan Jacob chuan rakili nei tur chuan kumsari chu rong a bawl ta a nimah sila a hmangaih hle awangin ni reilo te ang chawin a hria a tin Jacob chuan Labana hnenah ka pawl theihna turin ka nupui chu mi perawh le ka hun a kim tawh si a ti a tichuan Labana chuan chumi khua ami zung zung chu a khawm veka ruai a the a tin heti hi ani a thimhlimah chuan a fanu le ai chu a hruaia Jacob hnenah a hruai lut a tin ani chu a lo pawla tin Labana chuan a bawih nu zilpai chu a fanu le ai hnenah a bawih nu atan a pe a tin heti hi ani a zing alo nih chuan ngai te le ai alo ni si a tichuan Jacob chuan Labana hnenah ka chunga i thil tih hi engti zia nge ni le rakili nei turin i rung ka bawl lovem ni engwangin nge mi bum mai le a ti a tin Labana chuan kan ramah hian chutianga fa u hma a naupang zawk kaltir chu dan ani lo a sin hemia ni sarih hi tlingtlarih la tichuan kumsarih dang ka rung i bawl leh tur aiah chuan midang pawh chu kan pe ang che a ti a
tichuan Jacob chuan chu tiang chuan a ti a ani sari chu a tling tla a tichuan a fanu Rakili chu nupuya a peta a tin labana chuan a boy nu bilhai chu a fanu Rakili hnena a boy nu atan a pe a tin Rakili chu a pol boka le ai chuan Rakili chu a hmangai zawk boka labana rong chu kumsari dang a bol le ta a Jacob a fa te tin lalpa chuan le ai chu huatin a ti a hria a tichuan a chhul a hon saka Rakili erawh chu a chinga tin le ai chu araya fapa a hringa a hmingah chuan riu bena a sa a lalpa chuan ka hriawm zia a hmu awang ani hi tuna zawng ka pasalin mi hmangai to ang ati a tin arai le a fapa a hring le a lalpa chuan huatin ka ti a hriat awangin hei pawh hi mi pe ani hi ati a tichuan a hmingah chuan Simeon a sa a tin arai le a fapa a hring le a tuna zet chuan fapa pathum ka hrin sakta ka wangin ka pasalin mi zawm to ang ati a chu wangin a hmingah chuan Levia a sa le a chumi awang chu wangin a hmingah chuan Levia an sa a tin arai le a fapa a hring le a tun chumah hi chuan lalpa ka fakang ati a chu wangin a hmingah chuan Judah a sa a tin fa a hring le tari lova tin Rakili chuan Jacob chu fa reng reng a hrin sak lo ti a inhria chuan a leizawn nu chu a ichik ta a tin Jacob a hnenah chuan fa te mi perawh chu ti lo chuan ka thi ang ati a tin Rakili chungah chuan Jacob a thin chu a lo ur ta thut a tichuan i ril a rah phal lo tu pathian ai awh tu ka ni em ni ati a tin ani chuan ente ka boy nu bilhai saw ama saw pawl rawh chu tichuan keipu in ama laka fa te ka neih ve theih nan kamal chungah hian fa a hring dawn nia ati a tichuan a boy nu bilhai chu a nupui atan a pe a tin Jacob chuan ani chu a lo pola tin bilhai chu araya Jacob chu fapa a hrin sakta a tin Rakili chuan pathianin mi ngai to a ka o a hre boka fapa mi pe ani hi ati a chu wangin a hmingah chuan dana a sa a tin Rakili boy nu bilhai chu arai le a Jacob chu fapadang a hrin sak le a tin Rakili chuan pathian buanin ka leizawn nu ka buana ka hne ta ati a tichuan a hmingah chuan Naphtali a sa a tin le ai chuan fadang a hring le tari lo fo ti a inhria tin a boy nu zilpai chu a hruaia a nupui atan Jacob a pe a tichuan le ai boy nu zilpai chuan Jacob chu fapa a hrin saka tin le ai chuan avawa nei thlak em ati a tichuan a hmingah chuan gata a sa a tin le ai boy nu zilpai chuan Jacob chu fapadang a hrin sak le a tin le ai chuan kawani hlo em hmeichhe ho chuan ni hlo mi tingut dawn ani hi ati a tichuan a hmingah chuan a sera a sa a tin buh lak lain riu bena chuan phula zawl ai di ava hmu a anu le ai hnena a rawn la a tichuan Rakili chuan le ai hnena khawngai takin i fapa zawl ai di thenkhat kha milo pete ati a tin ani chuan a hnena ka pasal mi chhuh sak hi thil duaim ni ka fapa a zawl ai di pawh hi mi chhuh sak i tum le zel maw ati a tin Rakili chuan ani lo le i fapa a zawl ai di aya hian zan ina amut puyang che ati a tin tlai lamah chuan Jacob chu phul atang chuan a lo hawnga tin le ai chu a hmak turin a chhuak a mi pawl tur ani ka fapa a zawl ai di im ka hawh tawh tlat si chia ati a tichuan chumi zan chuan a mut pui ta a tin pathianin le ai tawngtaina chu a ngai thla a tichuan araya Jacob chu fapa pangana a hrin sak le a tin le ai chuan ka boy nu chu ka pasal hnena ka pe ka wangin pathianin ka hlo mi peta ani hi ati a tichuan a hmingah chuan Isakara a sa a tin le ai chu arai le a Jacob chu fapa parukna a hrin sak le a tin le ai chuan pathianin thuam tha tak mi nei tira tuna zawng ka pasal chu fapa paruk ka hrin sakta ka wangin ka hnena a cheng to ang ati a tichuan a hmingah chuan Zebulun a sa a tin chumi hnuah chuan fanu a hring le a hmingah chuan Dinai a sa a tin pathianin Rakili chu a hre renga tichuan pathianin
Achung China angai thla a achul a hun sakta a tichuan araya fapa a hringta a tin pathianin kaming chia a chilta ati atin lelpa chuan fapadang mi pek bel cha le ro se ti in a hminga chuan Josepha asa a Jacoba le labana anin dor tin heti hi ani a rakili chuan Josepha chu a shin nu im Jacoban labana ne na keima umna pa nga ya kanram lama ka hon na turim mi kaltir to ro khai irong ka bol chan ka nu puite le ka fa te hi mi pela mi kaltir ro irong ka bol sak zia chu ishe si a ati atin labana chuan a hne na mi khongai thei chuan la om tari che lalpa chuan nangma zaran malmi somti ai enin kasha asin ati a tin ama vek chuan I hlo tur ruatla mishilte ti chuan kapedon chenia ati a tin ani chuan a hne na engting nge irong ka bola engting nge iran chu ka hne na an om isha alom kalau kalma zongim tlem te chau ineya tuna zong tam taka an lo chan tak hi kapen na lam apiang a lalpa chuan mal asom zel che ani ama ero chu engtika nge keima chung kotan ka tho chwa ve ang ati a tin ani chuan enge ka pe kang che ati a tin Jacoban engma mi petur ani lo he thil hi mi ti sak chuan iran rual chu he thil hi mi ti sak chuan iran rual chu ka thla in ka veng le ange voina hian iran rual chu kawa en chhuak vek anga beram zinga a hangin aka chiknuk le a hangin aka pho le a hanga piang le kel zinga awarin aka chiknuk le awarin aka pho te chu ta ta chu ka shwai sang zelang tin tu na china chu tianga lo piang te chu ka hlo tur ni ang myang chu ti chuan tu na china imit mu a ka hlo kong thuwa I lo kal hun chuan ka fel na hian mi chan sak mayang kel zinga awarin aka chiknuk lo le awarin aka pho lo le beram zinga a hang lo ka hne na I mu apiang chu karu ka iruat mai turani ati atin labana chuan ngai te isoi ang tak chu ni ang myang ati a ti chuan chu mini tak chuan kelpa awara zetan le awarin aka pho zong le kel nu awarin aka chiknuk le awarin aka pho zong awar tel apiang chu beram zinga ahang zong tenen chuan a shwai shanga a fapa te kuta ape atin amale Jacoba kara chuan ni thum kala a umtira tin Jacoba chuan labana ran rual dang zong chu a thla le ta a tin Jacoba chuan siang le vai khal le thing se tiang hring ala a apil a khok var thle a tianga te chuan avar chu a tilanga tin a tiang pil kho te chu ran rual ten an ron in thin na tui in na thlenga te tui luan na a te chuan ran rual te hma zon zela ada ta atin tui in tura an lo kal lai chuan an lo rai chan thina te chuan ran rual te chu tiang zona te chuan an rai chana a zetan te a ze chiknuk te a ze pho te an ron hring thina tin Jacoba chuan beram no te chu ada shanga tin ran rual te chu labana ran rual zinga a zetan le a hang zong lam chu a hoitir thina ama ran rual te chu ada sang thina labana ran zinga chuan ada lova tin heti hi ani a ran chak deuh te chu an rai chan apiangim tiang zinga an rai chan theina turin Jacoba chuan tui luan na a ran mit mu a chuan tiang te chu ada thina ama ero chu ran chu an chan a that lo chuan ada thin lo chu ti chuan ano chan thalo deuh te chu labana ta ani zela a chak deuh te chu Jacoba ta ani zela ti chuan Jacoba chu na satakin alo punga ran rual lian tak te boi nu te boi pa te sangong sei te sabeng tung te alo nei ta a ti thleng in ri pho se tu tiang kan char del pan kan za ta mal min som sakro se amen